Ka vahvaihna ram ziaktu Cedar Kunga Bawngkawn East Thuhma hruai Keini ang rinna chak lo em em leh ṭawmkai lo tak te chungah pawh Lalpa hi a ṭhain a rintlak tak zet a ni tih hi he lehkhabu te tak te ah hian tlem tein ka han tar lang a. Keini rinawm lo mah ila, ani chu a rinawmin mang an laia tanpui vartu a la ni reng a ni tih kan hriat thar leh nan ni se. Kum sawmruk chhung zet a rawngbawm min phansaktu Lalpa hian ka sualzia hre reng mah se mak tak takin harsatna leh manganna hrang hrang lak atangin min chhan chhuak leh mai thin a. Chung thute chu he bu ah hian tarlan a ni a. Keimah anga rinna chak lo ve bawk te tan Lalpan malsawm rawh se tih hi ka duhsakna in ka tawngtaina a ni. Chu bakah Lalpa tana thawh tur a la tam zia kan hriat a, a tana kan inpek leh zualna ni se tih hi a ziaktu tawngtaina a ni. Ka luh tirh chuan kum 1965 missionary tumah kan la lut lo va, tunah 2017 ah chuan pastor bial 15 zet a lo awm ta a. Kohhran dangte pawhin an nei ve nual hlawm a, a va lawmawm em? Lalpa chu fakin awm rawh se. He lehkhabu tlawm tak hi a chhiartu apiang tan Lalpan malsawm rawh se. Chhut lina thuhma hruai. Kum 1965 khan Lalpa khawngaihna avangin tling lo hle mah ila, a rawngbâwl turin Arunachalah ka lut ve a. A hnu lawkah ka nupui Lalthuami leh kan fate kan fapa te pahnih RK Chhandama leh C Vanlalvena te ka hruai leh a. A naupang lam pathum si Vanlalawmpuia, Silal Tlanchhungi leh Silal Hmangaihzuali te hi te hi Arunachalah hian an piang vek a ni. Arunachal pumpuia Kristian tih duh dah hun lai leh Setana bil sakhaw inlehkhapna dan an buaipui lai kha a ni a. Kan luhna hmasa ber Kameng District-ah phei chuan Kristian pakhat mah an la awm lo va. Lalpa chuan dak chhuak la en vel teh tlanna hre lo te hi anmahni hruai turin Lalpa in a duh che tiin ka thinlungah a thlarauin a sawi reng a, mittui nen Lalpa heng ho te hi engtik nge i hmaah an kun anga an fak ang an fak ve ang che Lalpa tunah I thu sawi khap mah sela, ka mittui tla hi hre reng ang che aw tiin ramhnuaiah ka tap leh ringawt thin a. Lalpan a ram chhung leh pawna ringtute tawngtaina a chhang a, hmun tam takah biakin min halsak leh thiahsakna khuaah te khan a hma aia tha biakin tam tak a lo ding ta. A va ropui em! Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka thinlungah hian i lo upa in kum sawmriat ka pel ta a, 2013 i lo tar ta hle a, ram lak tur lah chu a tam hle mai si a, tia Lalpan Joshua bung 13 chang khata tih ang khan min ti ve niin ka hria a. Chuvangin kum 2012 le 13 kum hian China ramri hnaih lam, ramril lam chu ka pan leh ta a. Hemi kum hnih chhunga ka fan ramte a la thim zia Zofa ten kan hriat a, ṭan kan lak leh zual a. Lalpa ram a lo zau nan a chhiartu apiang Lalpan malsawm sela, ama ropui nan hmang se tih hi ka ṭawngṭaina a ni e. Ka pa upa Darzika late leh ka nu Zapiangi late Burma ram thimlaia Lalpa chanchin tha vahvaihpuitute hriat reng nan lo chang rawh se. Cedar Kunga Bawngkawn East. Bung khatna Himachal Pradesh-a Dharamsala lamah 1962 atanga 1963 Vur hi a surin a sur thin a, a vawt em em a. Sipai ho lah chuan thil dang thawk thei vak hek lo. Vur an hlawm a, an infiam thaw sa phung mai a ni. Tuk khat chu 1962 fa vang laiin Subedar Major Vaipa chuan thinrim deuh mai hian, Ka thupek la hmasa lovin i nau Lalchhuangi nulai rawn hruai a, In ram lamah a rang thei ang berin han dah let leh rawh, min ti ta mai a. Kei lah chu sipai chhuṭi hawng hlim tih takah ka inkhawk fai ṭhak lai a ni si a. Ka chhuṭi nan khan ka pawisa neih chhun ka la zo vek a. Kan nu leh fapa naupang leh ka nau Mizoram atangin India khawthlang tawp rak thlengin ka hruai thla a ni si a. Thla khatah cheng sawmriat lek ka hlawh bawk a, rel leh motor a a thlawna chuan theihna chauh ka hmang zo vek tawh a, chuan man chanve chawi a ngai dawn a, ni ruk lai ka la ngai. Tuk zana chaw eina leh thingpui inna tur phei chu vana rah ang a ni a. Sipai thupek lah hi a ram hmuk mai si a, hawng tur chuan insiam leh loh theih Ni ta si hek lo. Midangte pawhin keimah ang chuan an farnu nula te, nu leh pa te leh an chhungte pawh phalna la hmasa lovin an hruai tih ka hria a. Keimah chauhina ka han tuar bik chu na ka ti rilru hle a, Pathian hnenah ka mang an thu ka thlen ta vat a. Min hmuh duh lohna chhan ber ni zawka lang chu Pastor aiawh ang deuha awm, a thlawna track Pathian thuphek sem thin, Zoram hmun tina thawn dara lehkha leh tanpuina te pawh dawng thin, rinna a unaute nena mahni neih ang ang thehkhawma thlatin chutiang track chu chhuah thin kan nih vang niin a lang a. Pathian thu thiante nen a bik takin Pu Lalhmachhuana Lieutenant Colonel Retire, tuna Missionary Pastor-a awm nen kan theh darh thin kha a lo ni a. Chu chu a paidam thei lo ni berin ka hria. Kan pawisa naih loh zia pawh tumah hrilh chuang lovin Lalpa chauh ka hrilh a. Mihringte hnena tanpuina dil lovin Lalpa hnen chauha tluk luh hi Kan zir chak ber chu a ni a. A ruk te te chuan kan nupa karah chuan engmah kan neih loh zia chu kan ti ti sep sep thin a. A hun takah Lalpan min pe leh mai ang tiin kan innghat tawp lo thei lo va. Kan kal dawn zan chuan thian tha te an lo leng sap sap a. Kalkawnga in thingpui in nan tiin tlem tlemin min thlah hlawm a. Lalpa hnathawh lo lang tan ta. A tuk zingah pawh chuan kan chhuah hmain tawngtaina te kan han hmang a, kan inah leng lovin min thlah a, kan ina leng lovin min thlah a, thil pek eng emaw zat kan dawng a, mel chan ve lai hla motor a awm a, kan pan phei ta a, motor ah chuan kan han chuang fel a, Lalpa that zia hi chu aw, Shillong thlenga kan chhungkua kan kalna leh ei man daih zan a lo lut a. Vai te pawhin beisei phak loh khawpa tam pawisa min han hlan hlawm chu Lalpan misual ber pawh min lainat zia hi mak ka ti tawp thei lo. Hei chauh hi la ni lova, Relah te chuan ninga leh zanli lai mai kan chuan chhung chuan min lainattu Lalpan min pe zel a. Vai fel tak tak ei leh bar thlenga min ngaihtuah a, thingpui leh eitur dang min leisaktute min pe khawk min pe kawng tluan a. A lawmawm tak zet a ni. Zorama hawn chho a kan khua Samthanga han indah chho leh chu ni 14 lek chawlh min pe si a, a theih loh ni berin a lang. Aizawl bak motor a la kal si lo. Shillong kan pan ta a, in chhe deuh mai chep takah kan invawm lut ta rawih mai a. Mahse dam taka min hruaitu Lalpa hnenah lawmthu kan sawi a. Kan mamawh zawng zawng min pek avangin thlamuang takin kan mu ve siai siai a. Mahse heti taka rethei a min kual tir veltu Vai Lalpa chu hmangaih har ka ti hle a ni. Engmah han intih sak hman ni si hek lo. Dharamsala bawk chu pan leh tur a ni a, hawnna tur pawisa ka neih loh mai bakah ka nupui fanaute Ei tur, bar tur leh an leina tur pawh pawisa hnutchhiah tur ka nei hauh lo va. Zingah chuan chhuah ka tum ta a, mang an laia tanpui vartu hnai reng a nih kha maw tiin tawngtaina kan han hman hnu chuan ka rawksai chu ka ak ta ringawt mai a, kan awmna thlen theihna tur pawisa lah chu ka nei si lo. Mahse Shillong-ah bus ticket zuk la tur chuan chhuah ka tum ta a. Kan inchibai a, ka chhungten engtin engtin tak thleng thla ang maw? India ram khawthlang tawp a ni si a, an tih rilruk lai chuan ka nupui fanaute hi buhfai leh pawisa nei hauh si lo hian engtin tak lo khawsa chho ang maw? Ka ti rilru ve nep nep a. A hau tak thin mang e. Lalpa tan Lalpa tanpui var tu hnai reng hi a hla ta em ni? Tlai ngai lo an ti si a. Nizan lam te khan engmah a lut si lo. Tukinah lah engmah kan dawng si lo, ka chhuak dawn ta. Kan inchibei chu ni ta bawk si. Tlai ngai lova hi a tlai ta deuh a nih hi tih rum rum a awl hle mai. Keini ang rin a tlem tan chuan zamna hman fe a niin ka hria a. Puk tur zawn ruai a chak awm hle a, mahse mihringa rinna nghah chu a theih si loh. Kawngka ah chuan nu ho hi ka tawk ta a, em pingin buhfai a khatin an rawn phur a, Padar, lut leh rih lawk teh, i chhuak hman tep a ni maw? an ti a, mak ka tih zia tak kha aw. Assam Regiment Centre, Kohhran hmeichhe hruaitute an lo ni a, sawisei a ngaiawm lo ve. Kan chhungkaw ei tur leh ka hawn thlakna tur daih pawisa leh ka nupui fanaute chawhmeh leina tur chenin kei zawng rethei leh pachhe tak ka ni a, nimahsela Lalpan min ngaihtuah thin. A tlai ngai lo a va dik em. Pathian venna zelin kan awmna Himachal Pradesh-ah Dharamsala chu ka zuk thleng leh a, min hremtupa chu ka la haw rilru hle a, Mahse, engmah phei chu ka ti lang hauh lo a, ka rilru ah dam thei zan lo hi awm tlat a, ka chhungril lam a fai zo lo tih ka hria a, ka ti bo mai thei si lo. In hmelma te chu hmangaih ula, a tih duhdah tu cheu chu malsawm rawh u. Harsa ka ti ngawt mai, ka rinna lo chak loh zia ka hre chhuak thin. Pathian rorel dan hi a va mak em, ka lo va hrethiam har tak em. Min hmangaih em vangin heng thil hi a lo thleng a. Reilo te hnuah chuan China ral a lo lian ta thut mai a, China sipai ten Tawang khua an la leh ta, Bawmdila khua an la leh ta tih thu radio in a puang ta ul ul mai a. Sipai chuan thil awm dan tur chu kan hre tlang nghal mai a. China do turin sipai zawng zawng kal kal nghal mai thei tura inpeihsa diam tur an han ti leh ta a le. Thilawm dan a letling zo ta. Nunau ho an tap a ni ta ber mai. Kalsan vek tur an ni ta si a, an pa te indona a kal tur chu an ngai ngam lo a. Min hremtupa pawh chuan a nupui chu tap tap mah se a kalsan a tul ve ta si. Vairam rilah Leina leh hmelhriat awm lohna a kal kalsan tur, an hawn chhoh dawn pawha an pasal tena hruai ve hauh loh tur, rel ah pawh ek benga beng chhoh tur, keini chhungkua kha kan van nei nge kan van duai, kei zawngin van nei tawp niin ka inhria. Keimah ngeiin Shillong thlengin nuam takin ka hruai thleng a, thlamuang takin an awm ta. Sipai ho zawng zawng chu chhun zan zawmin Himachal Pradesh, India ram khawthlang tawp atangin khawchhak tawp Assam panin silai leh a mu tam tawk nen kan tlan ta vut vut a. Rel chawlhna hlekah chuan mipuiin thingpui leh chhangtui hnai tinreng min hlan zel a. Dharamsala-a kan nunau kalsan thut te kha erawh chu an mang ang hle mai a, Shillong an rawn pan chho te chu a retheih thlak zia mawlh an rawn hrilh fak a. Hetiang thil a lo thlen tak rup hnuah chiah hian ka harh chhuak ve chauh a, kan sipai hotupa'n min lo hnawt hawng te kha Lalpa tih tir a ni si a. Tih ka ti thei ta a ni. Keinin van duainaah kan ruat a hmangaihna lantirtu a lo ni si. Ka thil tih hi tunah i la hre lo ni mahsela nakin hnuah i la hria ang. Min lo ti reng si a, Lalpan hmangaihna kuta min hruai dan hi ka lo va hrethiam phak thin lo tak em. A van nei ber ka lo ni reng si a, ka lo vui lek lek ta kha aw. Tunah chuan ka han thlir let leh hian hmangaihna kut thisen kai hruaina vek a lo ni ka ti ta a ni. Mangan laia tanpui vartu hnai reng a ni tih chu a lo dik kher mai. Hetih hun lai hian kan hun tawng leh zel tur atana Lalpa min buatsaihna a ni ang tih reng ka lo hrethiam lo va. Tuna ka han thlir let let hian hun thim zawk leh harsa zawk atana Lalpan min lo buatsaihna ka ngai a, a lo hlut zia ka hrethiam ve hnuhnawh chauh a ni. Ka thil tih hi tunah i hre lo, nimahsela nakin hunah i la hria ang. Inrinna fiahna chuan chhelna a siam tih hriain. Lawmna hlirin ngai rawh u. Lalpa hi a lo va tha em? Vai Lalpa min tirh hawn ni loin Lalpa tih tir a lo ni si. Ka lo ka lo va hrethiam har thin tak em? Ka vahvaihna ram Sidar kunga bung hnihna Bihar ram Ranchi lam ve thung Sangha zakua 63 Inrinni chawhnu tlai lam a ni a, Pathian thu kut phah bawk hleka hlai phek hnih chauh sap in trek an tih chu ka chhut tir teuh a. A thlawna chawlhni tuk inkhawmna a sem tura beisei a ni. Chu chu khawl chhutna atanga cheng sawmlia tlan chhuah tur a ni a. An peih fel vek tawh a, thir sakawra bazar-a tlan phei a, a man va pek a hawn nawlh mai tur a ni tawh a. Thiante nen hun rei fe hetiang truck hi kan lo chhut tir tawhin kan lo sem kan lo sem tawh thin a. Thlarau bo tam takin Lal Isua an hriat leh zual phahin rinna a hnungtawlh te an ti a ti harh a, lawm thusawina lehkha pawh kan dawng reng a ni. Hemi tum hi chuan keimahni chhungkaw sum mai lo chu neih kan nei lo va, cheng 45 vel kan la nei ni awmin ka inhria. Kan nupa chuan kan han inrawn a, kan lak chuan kan pawisa chu a zo vek, a zo deuh vek mai dawn si a. Han lak loh dawn lah chuan thlarau bo pakhat Chauh pawhin Lal Isua a lo hmuh phah chuan chu aia ropui chu enge awm thei chuang ang kan ti bawk si. Kan buhfai belah lah chuan chawlhni tuk daih chauh a awm tawh bawk si. Lak tur nge tur loh tih buk chu a hau tak hle mai. Chawlhni tlaiah enge kan chhum tak ang le? Thinlung leihbaw chunga Lalpa kan rawn hnu chuan engah mah mang ang suh u tih chang te, chungleng sava te hi en rawh u, a tuk atan lungkham suh u tih te a lo lang a. Hmana Lalpa tanpui vartu hnai reng kha niminah nen vawiinah nen kumkhua pawhin a danglam ngai si lo, lak kan ti tlu ta a. Hlim takin ka va tlan vang vang a. Kan pawisa neih chhun chu kan hmang ta vek mai a, mahse kan hlim hle mai. Kan sem darh hmain tawngtaina in kan hlan phawt thin a, hemi tum pawh hian kan hlan a, zanriah tui taka eiin tukthuan pawh puar takin kan han ei leh phawt mai a, tlai lam hma bak chu a ko lo hle ta mai. Zingkarah pawh chuan kan inbul vela mite chu kan pe nual a. Tun hma chuan a thlawhna dawngtute zingah hian tanpuina thil thil thlawn pek petu an awm thin a, tun tum chu a reh leh ta vung vung mai a. Chawikhamah chuan inkhawm turin kan insiam sang sang a, kan inkhawmna chu mel thum laia hla a ni hial awm e. Kan chhungkua chuan kan kawi phei diah diah a, inkhawm hma leh banah pawh chuan trek chu kan sem zel a. A then chuan Zoram lama thawn turin tam deuh hlekin an la a, mahse pawisa hmuh let leh chu a awm chuang lem lo va. Rilruah chuan zanriah kan ei ang nge ei lovang tih a ni a ri ta deuh reng mai a. Kan ban hnu chuan thingpui te kan in khawmuang a, dar 12 a lo ri leh ta mai a, mel thum laia hla a ni si a, tlai lam eirawng bawl a hun leh mai dawn chu a ni ta si. Pawisa neih chhun lah chu thawhlawmah leh rickshaw lak nan a zo chu ni ta mai bawk si a, tanpui vartu hnai renga kha a tlai thin mang e. Nge chaw ei pawh a la hun em hleinem le? Ka lo mang ang hma lutuk deuh em ni zawk? Zanriah chhum tur nei bawk si lo chuan chawfak hun te chuan nu leh pa tan chuan thil dang vak ngaihtuah har duh fu mai. Kan hawng ta dem deuh a, a hnuhnung berah ka kal a, ka nupui fanau te chu hma deuh hlekah an kal a. Thil mak deuh mai a lo thleng leh ta. Lalpan a fate tap leh rum a lo ngaithla reng thin a lo ni. Pu Darkung, lo kir leh lawk teh, tia au hi ka hria a. Kei chuan eng nge ni ta? Saw ka chhungte phei chu an kal daih tawh asin, ka ti a. Han ko kir leh vek teh, a ti a, kan let leh ta a. Hman deuh atang khan inchhungkua hi tanpui ve cheu hi ka chak a. Remchang ka hmu mai thei lo va, hei buhfai ip khat hi in tan ka ti a, hawn nghal rawh u. A han ti chu hnuk hi a ulh a, tawng chhuah a har duh ngei mai. Lawm avangin mittui hnaia Lalpa that zia hi lo lo tem chhin teh reng u. Sam ziaktuin min lo tih hi a va dik em. A pawisa leh kawr lam pawh ni lo, dailua leh alu lam pawh ni lova a buhfai kher kher a Lalpa hian kan koh hma pawh hian min chhang tak zet a lo ni. Engah mah mang ang suh u, a tuk atan lungkham suh u, enge kan ei ang tih lungkham suh u. Heti chung chung hian hmanah pawh a rinawm kha maw? Tia hahdam taka awm hi keini ang rinna tlem tan chuan a harsa khawp mai. Mahse a pangai reng kraws hmangaihna. Inrinni tlaiah van lam pawisa dahna ah cheng 40 lek kan dah a, a tukah buhfai bag khat Chutih lai chuan cheng 200 man lai kan hmu let leh a, khawvel pawisa dah pun ai chuan pung chak tak a ni. Pe rawh u tichuan pekin in awm ang titu Lalpa hi a lo va rinawm tak em. Bung thumna Nefa Arunachal lamah China sipaiin India ram kha kum 1962 khan a rawn la duai duai a, China sipai chu an hawng fel ti tiin kan battalion Fifth Assam Regiment chu North East Frontier Agency tuna Arunachal lam Kameng District ah kan lut chho va, ni sawm vel thang tur kan ni. Ni sawm vel thang tur kha ni 13 zet kan kal kual ta mai a, ramhnuai hnim hnah nem buhhawp ram ramhnuai hnim hnah nen Ramhnuai hnim hnah nen buhhawp kan chhum kawi thin a, chhun zan zuma kal chang te a awm a, kan phur a rit em em mai a, kan ṭam chhawl nual a, kan khawtlawh te chu Sirgaon, Jigaon, Rupa te an ni. Rupa khuaah hian hmeichhe pakhat hian muithlur hi a lo nei ve a, luhkawpuiah a lo thlur dalh dalh mai a, hmanlai Mizo nun min hriatchhuah tir hle a, Pa ho chu kan han bia a, Mizo an ang hle mai a, Buddhist an ni a, an tawng ka zawt ta a, lung hi lung an ti ve a, sam hi chham, mit hi mik, hnar hi na, pum hi phung, thing hi sing, ha hi sa, ka ni kan tih hi a ni an ti ve a, hei lo pawh hi tam tak inang lek lek leh inang a awm a, kan la inhnaih hle a nih a rinawm a. Mahse ka han sawi duh zawk tak chu Isua in hria em? Hre ngai lo. Dawrkai khuan an nei ang. A nih leh Kristian tih hi kan la hre ngai reng reng lo an ti zel mai a. Isua hre loin rei tak an lo awm tawh tih a lang a, ka rilru lamah thlarau in ring takin thu a rawn sawi a, ka thil phur rit tak pawh chu ka hre chang ta mang lo a, heng ho hian Lal Isua hming hi engtikah nge an hriat ve ang? Min titu hi awm tlatin ka hre ta a, inhlawhfa ho te chu ruah sur hnuaiah vai babu ho chuan hna an thawh luih tir a, savun hi an hnungah pakhat An hma lamah pakhat an khai mai a, chu chu an kawr a lo ni a, vawt an ti ve si, ruah a tla reng a, an chawlh an awih si lo. Lungin tang ka chan ber a, ka khawngaih em em a, tih ngaihna ka hre chuang si lo. Heng ho zingah hian tunge ka ti rang a, tunge kan tan ka lang? Isaia bungruk changriat titu aw chu chhungrilah A ri reng bawk a, ka tling lo hle na a, Lalpan min duh ve chuan ka kal ange ka ti a, ringtu pakhat mah an la awm si lo va, missionary leh thawktu dangtu mah lah an awm hek lo. Sipai atangin min ban tir la keimah ka kal ange ka ti fel ta a. Mahse an ramah hian Pathian thusawi khap tlat a ni a, Bible lam thehdarh pawh an phal lo va, An rama luh hrim hrim pawh phalna lak a harsa hle a. Pathian thusawi tur phei chuan a theih loh hul hual a ni. Sorkar hnathawk leh sumdawngtute phalna nei nei chauh an lut thei a. Kei pawh chuan sumdawnna sumdawn phalna lak a nih loh chuan sorkar hna chelh a ngai dawn a ni. Shillong ka thlen hnu chuan sipai atang chuan ban ka dil ta a. Lalpan min ko ngei a ni tih rinna nghet tak ka nei a, ka bang thei dawn ta mai a, ka ban ve leh luh theih nan tiin hna hrang hrang ka dil kual vel a, mangan tawpah ka hu phurh ber mai zirtirtu hna ka han dil ve tawp mai a. Chunglai chuan an sikulah chuan Assamese tawng leh hawrawp vek hman a ni a. Ka thiam der si lo. An AOB te lah chu changel hnah a phung hawrawp inziak ang chauh mai niin ka hria a. Chu bakah MABA leh BEd BSc te diltu an tam hle si a, kei lah chu PU result nghak ka ni ve mai si. Sipai atanga ka ban hnu ni 23 thlali sanga chakbual 65 chiah chuan Shillong-ah zirtirtu hna ka dilna kha engtin nge tih zuk bengvar kha ka tum a, written test leh interview te engtikah nge neih tur tih zawh ka tum ka tum a ni deuh ber a. Ka zuk thlen chuan hei i hna dil kha i hmu e, hei Nefa Arunachal ram luh theihna pass ILP pawh kan thil tel a, Bawmdila DIS hnenah thla khat ral hma ngeia in report tur a ni. Min lo ti ta mai a, interview leh exam awm lova min han lak mai na chhan chu Lalpa khawngaihna vek a ni. Lalpa hi a va rintlak em. Shillong Kohhran ten duhsakna sang tak nena min thlah liam hnu chuan ka chhungte chu hnutchhiah rihin ka la tlawh ngai reng reng loh Bawmdila lam pan tur chuan puan thuah tel leh thingrem te nen ka chhuak ta a. Bunglina thingrem chhip chhuanin Arunachal rama Bawmdila khua pan turin Shillong chhuahsan a lo hun ta a. Tawngtaina nena kan inthlah hnu chuan ka chhuak ta a. Ka hriat sual loh chen cheng 12 chiah ka neiin ka hria. Tunlai ai chuan pawisa a la hlu deuh va. Gauhati ka thleng a relin New Missamari rel chawlhna ka thleng a, ka chhuak ta a. Ka pawisa zo ta mai si a, keiin ka thian hlui te awmna lam pan phawt ila ka ti a. Chhun pachangah keia kal tur chuan ka han inbuatsaih ta a. Thingremah chuan Bible lam thil chi hrang hrang sem tur ka hnawh teuh a, an hriat theih loh nan a chungah puanin ka khuh a, ka kalh ta hmak a. Thingrem chu ka chhip chhuan hmasa a, a chungah ka puan thuah tel ka dah bawk a, ka han pen tan ta a lum si, a rit si, thingrem khan thingrem khan ka chhip a delh na thuai mai a, kawng chu a phei na a. Mitlin tawk tih mai turin a ngil zurh mai a, ka la sawt lo hle in a hriat a. Motor lo kal lah chu ka phar ding thei bawk si lo. A tawp a tawpah chuan ka chau ta lutuk chu theihai buk hnuaiah ka puan thuah tel chu ka han thing thla tawp mai a, ka thingrem pawh chu dim a har hle mai. Ka thu chawt a, ka tawngtai ta a, Lalpa, Arunachal thlen hma pawha heti teh hrepa tuar chu ka lo tum hauh lo asin. A ram chhung thlen hunah chuan eng pawh tuar ta ila thu dang a nei a, tuna panga heti hrim hrim mai. Motor lah i ti ding duh bawk si lova, ka chau tawh hle tih i hre bawk si a, ka ti a. Pathian ka hau ni deuh ber mai. Ka thinlungah hian Lalpa chuan, Enge i phurh? a ti a. Ile ka puan thuah te ka ti a. Ka inkhawngaihin rethei ka inti ve nasa mai a, ani chuan dam diai hian, Kei chuan Kalvari kawng chhoah khan ka puan thuah ni lovin Kraws ka tlukpui a, motor ka hmang lo asin, a han ti chu. Lalpa, i ti dik e. Ka kal leh ang. Nang chuan Kraws i lo chauhpui a, kei chuan zana ka mut lumna tur puan thuah ka lo chhuahpui ve, ka lo chauhpui ve ringawt a. Ka amen a, chuta chin chu hrehawm, hrehawmna berah pawh ka phun ngam ta ngai lo. Vanlal berin hliang lukhum nena Kraws a put a, chilchha ka tuar hnua a thihchilh hnu hian enge maw kei kei Leimi in leiah hian ka Lalpa aia tuar tur ka nei ang le, Lalpa ka kal ang, ka kal ang, ka ti a, ka inkhawngaih ve ringawt kha chu a zahthlak tak zet a ni. Mahse ka Lalpa hian min lo va lainat thin tak em. Sipai motor lianpui mai hi ka kalna tur lam a kal tur chuan a lo tlan phei vu vu a, ka lo phar leh a, A ding ta mai a, a khalhtu bulah chuan ka thianpa hi a lo chuang hi lo niin Lalpan rem a ruat sa em ni ang le? A hote chu thu a han pe a, a thingrem leh a puan thuah kha han dah lut thuai ula, chuang nghal rawh u, Pu Dar, a hma lamah hian kan pahnihin i chuang ang, a han ti chu ka lawm lutuk a, ka rilru te te chuan Lalpa ka hau leh lo che. I va tha leh pek tak em? Ka lo inkhawngaih leh bawk, ka lo inkhawngaih leh rawk thin hi ka va zak em ka ti a. Hahdam takin An awmna hmun min thlen a, chhete tala tuarna tawmpui ve tlak a, min ngaih avangin ka lawm ka lawm tu ka lawm tur hi a lo ni zawk si a, a zahthlak ngawt mai. He hmun atang hian ka kalna tur Bawmdila chu mel 150 aia hla a la ni fo a. Mahse an motor kal turah chuan a thlawn bawkin min chuan tir zel a, tluang takin kan kal zel a. Mahse ram ram palai lengah kawng a lo min rup mai a, ruahpui lah chu a tam nasa mai bawk a. Eitur kan lo pai si lo, zan kan riak a, ni kan leng leh ta a. Ril a tram duh hle mai. A tuk thum tuk chuan kan chhuak thei ta hram a, Kawng chhe em em karah kham sang pui puiah kawng laih tharah min hruaitu Lalpan min hruai zel a, dam takin Bawmdila min thlen ta a. Awmna tur leh han thlenna tur reng ka hre hauh lo va, Bawrhsap nupui chu Pu Lalhema tunu a ni tih an sawi ka hria a. A ngaite bawk chuan ka inchhip chhuan chho leh ta a, Bawrhsap nupui chu a lo awm ngei mai a. Vaivut pawt thung chung chuan ka thu a, thingpui te min pe a, Bawrhsap motor chu kan pi chuan amahin a khalh a. Bawrhsap office lamah chuan min phur thla ta a, Bawrhsap motor a ka chuan vawikhatna leh a tawpna a neih ka ring a, ka lawm tak zet a ni. DIS, DEO kan sikul lam hotu ber a lo awm lo va, High School Headmaster chu min buaipui turin kan pi chuan thu a pe a, an hlau kher mai. Khatih lai khan hmanlaia bawrhsap ang mai khan an lal a, engkim hi an hminga kal vek a la ni a, zirtirtu vai tlangval pakhat inah min thlen tir ta a. A chhe kher mai a, lei chhuat a nei a, vawkpui vawkpui leng lengin a awng a, a chhuat dap phah lah chu pali panga lek a awm tawh a, mahse Arunachal ka thlen tak avangin ka lawm em em a. Lalpa hnenah lawmthu ka sawi a, ka kal zel dan tura rem min ruatpui turin ka dil bawk a, tui takin ka mu a, Arunachala rawngbâwl tura ka luhna a zan hmasa ber a ni ta a. Hun rei tak ka thlir chu a tak a chang ta, ka rilru lam a hlim a, lawmthu ka sawi mawlh mawlh a, harsatna leh hreawmna tam taka min hruaitu a kut thir khenna thisen kai chu chatuan thlenga min hruaitu ni zel turin he hmun khawhar takah hian ka dil a, a remchan huna sikul lama hotu hmu turin ka chawl ta a. Khati zawng kha bung khat atanga bung lin a ni e, chhunzawm leh tur a ni ang.